Ole voina kan recap tur chu thriller action movie sang ni som hia ti chua Greenland kha ani ha dam takin nom la ngai nom ti takin lo thlir ole John Carity chu Scottish structural engineer ania Atlanta Georgia a khosa in achhum tenen annom ho hri lo ani an ha tho na mun atang ho in anupui alison le an fapa diabetes nei na thana tenen an chhum ka bo ruak siam that le tumin a hoa chubaka an thenom tenen an ina party te naw nei turin a in buat sei ani a chan chu tun hnai loka interstellar kan solar system pon lamami comet mu chhuat thar a hminga tlark tian phua chu mitlong poa mu theya alana wangin lom turin a in buat sei ani he comet hi hlom khat chau ani lova lung sakhat liam pui pui tam tak le vur khangin a si amania comet mu chua to zinga Khawvel la nei berania he comet thlok hian Khawvel la nei ema wangin chhun pachanga po a mu thei ani John chuan a cha bisper mangin anin kongkhar chu a honga andupui ero in treadmill a exer lo la ka wangin engma hrelowa an bedroom kongkhar chu an kikle data an fa pachung chang an soita ka chuan boruak chu tlem chuan a dang deuh a fapa na than ron ho chuan apa ina lo om ma mu chuan a hlim em meya comet chanchin te chu an soiduna he kan solar system ami ni lo solar system dang atanga local ani thu te chu an soiduna na than chuan apa bula adam do insulin pek chu insulin injection ai na tha ati dei zok thu te chu lo thil ve boka John chuan engpo achunga thlengse apa ani rang tur thu mangai ti hriat tak hian a hril ve boka na thana chu hril zelin an nu pa in carbo ruak chu a siam that tur thu te chu a hril boka atuk zinga chuan TV an ena comet lark chanchin thar chu John chuan angai thla a news a chuan comet themzinga lian ve deuh ta chuan Khawvel bo ruak ron luta anal ral mei thei thu an lo au chua pui ve boka John ate then omami at chuan John chu aron ho awangin lom thu te lo hril nuala nakin dewa aron len tur thu ta chu a hril boka John anupui alishani chuan John chu a in leng te lo thlen hma a dora kal tur chuan a lo ti a John le afapa na thana chu dora kalin nan mamo te lakhom tur chuan ang kala chuti lai chuan wana sipai ho thlo na lian chi tam tak chu mar lam banin an thlok ti an hmuwa tin Clark po chiang takin na mu thei to ani chutia an bazar lai chuan John chuan presidential alert phone call Homeland Security atangin adong tlat mai chu message a chuan ama le a chhum kwa chu rik room thila tom im tura thlanzi nga an tel hlau mai chu in hriat tir chuan James chu ati hril hein mak ati tak zet ani ti chuan man mo takin an tlan hota a ho konga te chuan sipai motor ron tlan sup te chuan tok boka angai atha thei to thlot lo in chu man mo takin an thlenga anin leng te chuan news chu an lo clear thap boka John chuan alisoni chu ko hranga kola don le dung lo te a zota tin kola don chungchang te message a don chungchang te chu a hrila anin leng te chu ron fin le in news thu thar chu an en pa zel boka comet them lian ve zet mai chuan Khawvel bo ruak ron lut tlat mai thom ring tak chu an hria John chu rang takin pona tlan chuak nga la chuti lai chuan sawarual tam tak hi chiai ti hriat tak hian an thlok dar chuma chuti lai tak chuan thlina tak hi ron thok khuka dar thlang te chu ron tike chuai mai chuta TV a han en chule comet them khan Bermuda Bull Central Florida a tampa mun chu a deng chevek ti an hrepa an chi ai ta hle mai an nomna tang hlaviau ma se Florida pum pui deuh tho chu a chenghal vek ani tu te mai po chu hlavin an TV an lai chu an en tlok maya chuti lai tak chuan John chuan presidential alert bokha dong le ta message chu an TV an lai chuan ro in ziak takul mai John chu an chhum ko in Robin Air Force Base lama kalvat tura hriatir nita message a chuan a chung te bak tu ma midang a hruai thei lo tur thu a ron in ziak boka mi pakhatin bek pakhat zel bak ken thei ani lo bok anin leng te chu man mo takin an in atang chuan an chung te theu mukhom turin an chuaka John chu man mo takin in siam soka kal turin in ta na thana dam doi a insulin pekha a spare thei ngil hlau takin ang khung boka alison chuan na than chu a siam soka
นัทนเนรอจวนอปูเดลจูไงตัวคบไม่อังกัลดอนเจียจวนอันเชนนป้าเอ็ดอาจูอันนี้นัทงารอนตานชัวกินนันมตอร์บุละจวนรงกะละอบุละจวนก็เม็ดจูอเลนเซียเลลุงเลวูร์อินหลอมโคมันอิเซียทูเตจูอพวกอันนั้นตูทูเตจูอาศิลลมานี่นัวคอเวลเดนตูทูเตจูอาศิลาเทมซิงาเลียนสวลเดวเตจูคอเวลทิลอมซงอติเรมเล็กเตทูเตจูอาศิลเวบกะจุดที่ไอเบียกไลจวนนั้นเชนนมนูเท้าเดบราจูอโลกะละคงไงตะกาอันฟันูจูช่วยเตลเวรอนดีละดิมาเซจวนจวนเรมติโลขบุยานตานไลเตจวนเชงขัดินโดรันรกไลเตนหัวจวนโซนายโซดหมดมุลาเองฟังอาอันชุงกัวจูทั้งเงินนี่ติเตยังไงตัวไวท์เฮาส์ลำมาจังปนเองมาทุทาราละอมซีโลโรบินแอร์ฟอร์สเบสจวนเทงตามาเซมีอันตำลุตุกวาอิงเกียกำลังไอผาตานัทนาอินซูลินเป็กส์คาอันเทงหิลติเรอันอินเชลเกตจูอันวัดเทงตาจวนเกตเวงตูเตบุละจวนทันบีกอันนี้ทูเตจูอวชิลาอันไอดีเลบาร์โคดอลาอุดิมานะ QR code อันสแกนหูจวนลูกพัลสักอันนี้ตาชินเชียนานันบานะริสเบนอันเชนติลปกะติจวนอันทิลเกนจูเบกปะคตาดาโคมันหันตุมจูอินซูลินเป็กอันเทงหิลติอันนี้ชัชวกตาจวนจูมันโมตักนัดลานชวกเลงฮาลาอันปุยเลอฟปาเตจูโถนาลงหักตูรินาตีอันนี้เอลิสันจวน security บุละจวนจวนเราเลทุนาโถนาปะคตาอันจวนเฮาไทยอรินเลรินเหลาทัวเหลาวโซตา security ตะจวนนัทนาไดเบติสวางจวนอันโนลตัดลัดไม่เอลิสันนี่คงไอ้นาดิลจวนอมซีอมผาเหลาเลเบสชัวสันตูจวนอันช่วยตาจุดที่ไล่จวนจวนปอมีปุยเฮารอนเนกเพย์นะหุ่นตัก security gate จูรอนเทงเพย์เวเลตาอันปุยเลนัทนาจูก็วักมาเสชอนตูเรงตรงสีโลไม่ใช่เสลก็ละจูตั้งไทยเดอร์บอกสีโลวะจวงเวซิงะประคัดจวนจวนดำโดยเกนจูหมูอินชุงจูอันดำโลอวาอินกัลเวอันพัลโลทูจูอชิลาจวนอันปุยเลอฟปาปอจูนัทนาดาวางินันโนลารินทูไงตัวชัวก็โถนาจังจวนชัวเลอดีลตั้งดไม่จุดที่ไล่จวนมีปุยถิ่นริมโซซังโตหิมดูเวทเอาแต่จูอินทูรัวลินเบสชูงะอันล้นตานลุตาสิไลเมปัวอันนี้จูสิไลสิเปอร์ชวนไม่อัลเซียมินโถนัตุยจูมันกาอินอปวกตะดูร์ไม่เทียร์ชวนนัตูโถนัจูเอ็งมุซาดเชียมิชิงเอ็งมุซาอันโบราณฮาลบกะมาเซจอนจูวานในทางตะกินไอเสงมันเล่าอันปุยเลอฟปาปอจวนโถนัปวกจูกงปุยจังจวนอันเล่ามูเวบกะอลิชันจวนอฟปานัทันเนนะจวนปาจูโถนัปวกอัตเลอรินเล่าทัวเล่าชิลเวมดบกะจวนจูสิไปปะคัตินอฟปาจูอันนัดนาวางาโถนาจวนอันพัลสักเล่าติทัวหันเชียดจวนอติทมวงเลตะเดวะจุติไลน์นัทนาอินซูลินเป็กจูเจ้าโตติอาเชียตินานูจวนนัทนาจูเบงดายาจวนจูเมสเซสตังอุตาลังตักโมจวนพวกอังการดานาคานาเลตาการะจวนโนดอันนูเซียจูชาร์เล่าไม่อามาเลฟปาจูเล็กซิงตันเคนตักกี้ยาปาบุละกัลันตุมทัวเลาเซียกะเอลิสันนี่เตนูฟาจูกงอังกัลไลจวนเอลิสันนี่จวนดอร์เชโตตักขี้ยมุเล่าไม่ยาตาจวนนัทนาดำโดยปอจูเลาอมเล่าไม่มาเสกัลเล่ไม่ยันตุมไลจวนมิสวร์วัลโดรกตูราลูกัลเตนตกตัดเล่าไม่ยาที่เราว่ารวงอินัดชวกไทยจอกอันนี้อลิสันนี่จวนมอเตอร์โลกัลประคัดจูพาร์ดักินอันนูฟาจวนมาละมากัลันดูทูเลจวนเวอันพัลเลพัลโลเตยโซตาจูมีตจูรัลฟ์เลจูดิเวนโตอันนี้อันนี้ปอจุละมากัลตุมจูอันโลนี่เวทัววางจวนอันเรมติตารัลฟ์จวนน็อกซ์วิลเทนเนสซีเข่งอันทลาตูทูอาชิบกะรัลฟ์จวนทินริมตะเคียนมีเฮาซาเตโซการินันตมอิมนัตูระบวดเสสักเลอัทลังตะจูทิกตะเคียนสวยนัวปะจูดีปอจวนอลิสันนี่ตนูฟาจวนมานี่เจ้าอิมอันนี้ยังคุสักโตที่อโซจวนนัทนาจวนอปาจูโถนาอจวนทูอสวยอสวยไลจวนจูดีจวนอริสเบนจูอโลมรุการไม่จุดอลิสันนี่จวนนัทนานัทนาวางจวนเวียนปัลโลทูตะจูอโลสวยเวบกะจวนปอจูขบุยชูงะจวนเตยเรกระกะขเวลปุ่มปุยไม่จูก็เม็ดลากะวางจวนจีอายะเชียนั่นสตักโลเกงตูจูจามบรัวกับจวนหลังกุลไม่บอกว่าจวนจูอินจุงสางสิกนัลอมตักมีลินติทัวอโลนาอลิสันนี่จูอเบเทยเจ็บเจียงเรารัวยาจงรีจูเสถียมาเซลไลในกัดเลเซลบอกสีอันนูเดว่าจวนจักประคัดชูงาดำขชวกเราอมเฮาจูเราพาราจวงเวตาจุดจวนกลางวันละทลายตักไม่กอลีนจูอเมริกาจูป้าจวนสิไปฮาวินโถนจูแคนาดาจังกรีนเลนะเลนนัวอินนันสกัดจวนนักกัลตูทูจู
chu alo hrila Colin vek chuan mi te sarkarin mi big te chau a thlang ti a hril le ta zela John a pawh chuan anupui le a fa te nen sipai omna hmun atang anin hlo thu a hril ve boka chuti Lian Ralph pawh chu marlam pan chuan a motor chu alo khal ve zela Alison thu sei chu angai tua neu newa ron tong chuak ta na thana hian chung ko dang lo nei ta ang se tan tak pawh chuan a sahim na tur ani a ring ta chuta motor a ti ding thu ta Alison chu pawh na pei chuaka na thana chu an phur de dei mai anupui Judy pawh chuan chet alak dan chu tha ti lo thu lo soi ve boka ma se zia lo hle Alison chu uncle san te dei maya le lama traka dam kha chuak zin ho chu highway a an tlan mek a an zinga dam kha chuak pakhat chuan John a wristband chu aron fu ta hlo mai arin dan chuan America rama piang le Lian ho chau chu thlan chu an ni aringa chu pa chuan tu bo abulami chu wala a John a hna chuan a wristband chu peturin atia a bei da thut mai trak nunga chuan a in beita re taka in chei nu chuan John chuan a that te der mai motor chuan na in taina awanga accident awang chuan Colin a pawh chu truck bula chuan thin John chuan a hmu boka aleina thle mai le lama Alison pawh chu in ti huai sen luin kongpuya chuan a kal neka chuti lai chuan car pakhat hi a bula ron dinga a chunga chuang te chu chung ko fel tak an lo nia Alison chu an ruala kala du ve lo an zota Knoxville kal tur an lo ni hlau boka a zui ve ta ani chuti Lian Ralph le angai na hrelo tak Judy le hlona khat na thana ta chuan in thiar chuan na mun sipai mun pui chuan thleng ve chia boka na thana chuan a huai sen na som khomin sipai bula chuan an ni chu a chung te an ni lo thu le an kidnap thu a hril ta Ralph le Judy chu man an ni ta na thana chu an la son ta ral le lama FVM keman tia chuan an thon ta ni Alison pawh chu car atanga zuang chuak pop mai traffic jam kara ti chuan mi pui tam tak kara chuan tlan phein kem chu a thleng ta mi pakhat hian lo tran puin na thana bula chuan a hruai ta ani doctor le nurse ti chuan na thana chu an lo duat khop maya adam doi pawh a thar an lo pediam to ani sipai ho chuan apa bula Lexington an hruai thei tur thu an hril chuan a lom tuk chu a biang a lom la mi tuya luang zoi maya atuka chuan John pawh chuan in ro san to chu a thlenga in chu a ti chi a chole tuita chu a tlak khola ti chuan TV chu a on tanga la TV channel sang te chuan Khawvel pum chiat tur thu te chu an lo puang dum maya a hun tur ngakin an om deuh top mai ani a in lu ru na te motor chu la chuakin anu puya pa te in lampan chuan a in khal tanga la a vathlen chuan a pa Dale chi alo oma Alison le na than anam lo ti a hriat chuan a ril ruwa buai kher mai Alison le na than te po nep noi dora phone man tumin an lo ding ve mek boka Alison an lom na chu an pa va hril ta John le Dale te chuan a rangin an va hruai ta John le Dale te chuan a rangin an va hruai ta nga lani apa Dale ina chuan an let le a an chau tlang hle mai ma se chung kwa in mu khom le wang chuan an hlim tlang hle ani TV han ena tlak thu thar te anena an tan ti thei om to lo zia le an thi na tur chu an pum mai angai ni ti an hretlang hle he chiat lo thleng tur hi a thlen atanga ni khat po ral mai leilung le a chunga om zong te hi an mang vek don ti an hrevek ani chuta John chu ai ngai tu har zok mai traka chuan laia thiam pa Colina thu soi kha har chuak zoka tin hun po an la nei tholang reng ani ti po a hria a chung te hne na chuan a thil hriat chu a hril ve ta roma Canada a thona nung ber Greenland lampana thlok tur chu nan man tumin chet la kan tum ta ani chung kwa chuan a hangai tu hawa kal nge chu an rot thuta a John chuan Dale chu avapan hnaya Dale hne na chuan impact turin hrila ma se Dale chuan a lo du lo anu pui thita Merin a be sei anga a sakor ta chu kalsa tum lo thu a lo hrila John chuan Dale hne na chuan an hluia Thil la lo ti dik to lo telaka ngai damadi la Dale hne na chuan in tiamin a theina zong in Alison le na thana te chu lein nuai in nan siam bunker chu a hun taka thlen pui turin a in tiam ta ani chuti lai chuan Clark themin lei a den na aftershock chuan an nom na chu a ron ti cheloi mai rang takin an kal nga la ngai ti an hria a Dale chuan a truck chu keng tur le petrol po a kha vek thu a hrila ti chuan ngai tak chungin an in mang tha ta ani John le Alison chuan an jin konga an hun nuam le hriom te chu an chui kira
thin lung takin an in pawh thar le a an chhung kwa chuan an lawm thar le an hnuah ti chuan New Year khawchhak lam an thlen chuan tlar ke them chu a rawn sura mai al hlawm liam pui pui te chu a rawn sura motor te mihring te leh helicopter te chu ti chhia in an buai noi noi mai a tlan chiat san dan an ngai tuah vat a tul ta John a chuan lei cheto hnuai chu in phen nan ti in a tlan phei pui ta vat ani motor kang pakhat chhunga mi pakhat tang chu a chan chuak bawk a nakin dewa chuan tlar ke them tla chu a re ta a an hoi chuak chu khoi mun mai pawh chu mai alin lo ti chen he hle mai an chung kwa chu man mo takin Canada lampan chu an jingkong chu an chun zom le ta mi thiam ho soidan chuan Clark hlawm lian ber chuan Western Europe a khoi mulai ber ron deng tura rin ani chu chuan tsunami le thlina tak riai po chak zok chu ron siam don ani Khawvel hun hrang chu a kanga chu chuan Khawvela nunna za somsari panga chu ati chedon ani airport chu an thleng ta thlawna chuan thlaw chhuah lo tum to awangin runway a chuan speed la in atlan meka John ate motor po in kalsan hlau takin a hma thlawna ma chhun zawng in ron tlan ve boka a topa chuan thlawna chu a speed an down tange nge a topa chuan thlawna chuan an chuang ve ta ani Greenland an thlen chuan tlar ke them pakhat chuan Greenland leilung a ron deng chor maya chu chuan shock wave na se taka siama pilot chuan a thlawna control chu ti buain tlang kara chuan an tlata John chuan cockpit chu en vatin pilot chu pakhat a thia pakhat zok po chu a lo la dam trok ani ain lak chu a fel nu chuan an thlawna chu mel khat vel an thlen na tur thlen mai na tla ani ti an hria John a chuan a chhung kwa le midang dam chuak ho chu kai hruai ta thlawna tum mun po an mu thei ta sipei ho chuan a rangin an trampui ta lei hnuai lama chuan an thon thlata ani chutia anam na hmun tur an thleng fel chia ti chuan Khawvel chiat vek na tura ron thlok me Comet Clark chuan Khawvel a ron deng ta lir nging le lei chen sa tak asiama chumi chhung chuan an ril ruwa an nun hlui hlim lai ni te mangai an ni lai te an mitthla a ron lang on te po ani ta veang Sydney te Paris te Mexico City le Chicago te chu mutlak om lo ani bere thlakon huwa chuan Greenland station chuan radio mangin midang dam kha chuak ta chu biak pop a han tum ta a bunker kongkhar chu muang changin aron in honga John Garrity le midang dam kha chuak zong ta chuan Khawvel om dan dang lam vek chuan muta ani ti chuan van bo ruaka sava pani thlok kwal ta chuan muwa chu chuan bo ruak chu a zia om le to ti en ti rani radiation po om lo tura ngai ania dam kha chuak ta chuan an chhuah thei hun hakin an nom na mun atang chuan an clear thopa Khawvel pum in biak po na po siam that ani le to a ti chuan dam kha chuak ta chu po na chhuah thei na permit phalsak ani ta ni tuna kan thir meki satellite Khawvel hel tu in thla alak Clark sut tak Khawvel chu ani crater lian turu tak anu chhe luau mai Greenland atang chuan ramdang station te chu radio mangin an bia aldam om chun te chuan hetiang chiat na kara an ladam kho chuak chu lom takin an soi sap lomani atop ta part 2 chun zom levat aniang